Pathian thu thiang hlemi lo ngai thlang u Genesis bung sari tui lian sang tin lalpan novane na chuan nang lei chung te zong zong chu longa lut ro u nang zong tun lai thang thar zinga hian kamit mu in tel tak ini hi ka hria che ani sathiang tin reng zinga mi apa le akopui nu nen cheuh tuak sari zelin sathiang lo zinga mi apa le akopui nu nen cheuh tuak khat zelin chungleng sava zinga mi po anu le apa cheuh tuak sari zelin ei chung zong zonga chi thla tura ti nun turin inhena ishwai tur ani ni sari alabak a chumi hnuah chuan leichungah hian ni somli le zan somli chhung zawng ruak a sur tir anga ka thil nung siam tin reng hi leichunga ta ka ti bora lang a ti a tichuan nova chuan lalpan a hnenah thu a pek zawng zawng ang zel chuan a ti ta a tin leia tui a let lai chuan nova chu kum zaruk mi ani a tin tui a let dawn avangin nova chu lawngah chuan a lut a fapa te le a nupui te le pa te le a nupui te pawh a hnenah an lut ve a pathianin nova thu a pek ang khan sathiang zinga mi pawh sathiang lo zinga mi pawh sava zinga mi pawh leia bawkvaka kal tin reng zinga mi pawh anu le a pa theuh a tuak zelin nova hnenah lawngah chuan an lut ta a tin ni sarih hnuah chuan leiah hian tui chu a lo let a nova chu kum zaruk anih kum a thla hnen a ni sawm le ni sarih ni ah chumi ni ngei chu tui thuk zau tak hna zawng zawng te pawh a lo sang ta vek a van tukverh te pawh a lo in hawng ta bawk a tin ni sawmli le zan sawmli chhung zawng leiah hian ruapui van awn a sur ta a chumi ni ngei chu nova fapa sema te ama te japtha te a nupui le a fa te nupui pathum te chu lawngah chuan an lut ta a an ni ho baka satin reng an mani chi awm dan ang theuhin ran zawng zawng an mani chi awm dan ang theuhin ran lung leia bawkvaka kal tin reng an mani chi awm dan ang theuhin sava tin reng an mani chi awm dan ang theuhin sava tin reng chu an lut bawk a tin tisa zawng zawng nunna thawpai reng reng te chu zelin nova hnenah lawngah chuan an lut ta a tin a lut te chu pathianin a hnenah thu a pek angin tisa zawng zawng zinga mi anu le a pa zel in an lut a tin lalpan an ni chu a khar khum ta a tin tui chu leiah hian ni sawmli chhung zawng a let a tui chu a lo awm ta pung a lawng chu a chim lang a leichung lamah a sep kang ta a tin tui chu a lo awm ta pung pung a leichungah hian a lo pung ta chiam a lawng chu tui chungah chuan a lang zel a tin leichungah hian tui chu nasa takin a lo pung a van hnuaia tlang sang zawng zawng chu a pil zo ta vek a sawm leh tawng nga zeta sangin a lo awm ta pung a chu a pil ta dei a tichuan tisa leichunga che thei zawng zawng sava te sa te ran nung leichunga bawkvak a kal tin reng te mihring zawng zawng te an thi zo ta vek a an hnara nunna thlarau thaw awmna zawng zawng khawmuala awm a piang chu an thi zo ta vek a tichuan leichunga thil nung awm tin reng mihring te ran nung te chungleng sava te chu tih boralin an awm a leia tan tih boralin an awm ta a nova le lawnga a hnenah awm te chauh chu zuah in an awm ta a tin tui chu
nizar leh nisom nga chhung zawng chuan leiah hian a awm tapawng mai a ni.